cafe chung kwa te hi Texas a chengin chung ko du om tak an ni hloma kaushena anin mangin atangkai berber te an ni bokani an chung kwa chuan in khom ni apyangin biakina rimoi tum theile tumtu berte an ni china khotlang le kaushena chung ko za kai tak an ni bokani chung ko pa ber hi Terry Cafe ania an thober chu medical lamle facilities shimshim mi ina deliver chin ania an nu ber Terry nu pui hi penny ni in ani po hian nu bere ti lo chuan na athoklor ve chin hleya afa te chu homeschoolinga lekha azirtir baka inlam na athok boka hei baka hian eitur mun sang sanga a deliver chin bokani an kaushan zai pola te atel boka Terry le penny te nu pa hian fa pathum annaya an fa upa ber chu meichia ni in Aaron Cafe ania an fadang pani de chu mi pa ve ve ni in Matthew le Tyler te an ni an chung kwa hi sakhomi tak an ni hloma music instruments po an tum thei deuh vek bokani an fa upa ber Aaron hi azai china kaushan zai pola atelba ka solo te poin azai chin bokani azai po hi pathianin a chenchil ve hle ni turani azai ngai thatu te po an tuiral thei hleya mi tuisur zungzung te po anom ve chok chin ani kumsang ni pasaria chuan Aaron chuan pol kwa azir ve toa kumsom paruka upa ani ve to ani hemi kum hian driving license te nein sonika part time na athok boka chen thar tam tak achar boka anuna mel thar anron lang tam tial tiala sonika athola hian Aaron chuan tlangwal pakhat atonga aming chu Charles Wilkinson ania Charles hi kumsom pareta upani in Aaron ayin kumni in a upa ani Charles hi chung ko broken ve taka changa chur chuak ania chuwang chuan anutei emo ani emo an chungte arim chang chang bula akho save mai chin ani pon lama hun amangna save hleya ama hi len chwa nuam te mi ania mi zero rum ve tak anei boka high school po akal zawlawani tlang taka soi chuan Charles hi bad boy kan tiang chi kha ani Aaron nu le pa te chuan an fanu in belpa anei ti an sha chuan an dem lem lawa mase Aaron ni na chuan zanria ai turin lo somro kalo mel shat ve ange an ti ta a Charles chuan Aaron ni te na chuan dinner ai tur chuan akal ta a mase Aaron ni pa Terry chuan angai na tlat lawani a chan bera chuan Terry na thok aron ho in Aaron le Charles te chu zanria ai turin an no thleng to a Terry aron ho chuan ina aron lu vele living room ma Charles lo thu chu mu in chatakin I thamo Aaron ni champa Charles ini tiro tia an biak tlang nel don chuan Charles chuan a chutna changa thopo thaulo chuan o Charles chu kanya lom nang tu ngei ni a ti in hoi hom lo takin puteri chu alo changa mase mi fel chung kwa an shim maya an ngai nat lo na chu an tilang em shan chuang lawani hemini baka nidanga po zanre ai turin an la som zui fau boka hetia an ina alen fau ta ka chuan biakina po an ruala inkhom ve turin Charles chu an shwai china mase karlova biakina inkhom ve dangte mit ati kham chan tlata Charles le Aaron te in ngai zong chu in ngai zong ve tak hi ania biakina timoi lo tak tak hanin kwali top mai te in ngen real te chu an chinga voi khat phei chu Charles an Aaron ni kor chung a zen lai an mufu bokani Aaron ni line a belpa bak a boy pui to lawa biakina inkhom ve dangte chu biak po abeto ngai me ulawani hun alawra zela Terry le penny te nu pa chuan an fanu le abial pa te inkar bawrak chu cha an te lo chau tu tula Charles chuan engtiklai poin Aaron chu ron bia katoma a hun tamjok chu Aaron ni bula khosak atomani Aaron chu a control ani bera adu anga Aaron ni a control thailo chuan Charles chu a thinrim main kutho a ching hle bokani heiwang hian Aaron po amizia an thlakna sa hleya an mudun fau boka an pahni chuan aruka len chwa dunte an chingta a ti chuan ni kha chu Charles chuan thotiam na zungbun hi Aaron ni nena apeya aman atau hle bokani zungbun chu Aaron ni pa Terry chuan alo mufu lau boka puterian an en chan chuan zungbun man tlom tak ani lauti a che chiang sia alom lo hle ani engtin nge an nei thei ti chu angai to a Charles chuan a chung te ta aruk ni ten aring deuh bokani Aaron chuan azirlaya atlak niam pha hleya ati che thei hleya
azia chu nasatakin an thak ani ber a school grade thangin a ngong ta ka chuan Aaron chu anule paten anti te puita a chata ka bia in Aaron ngun taka kan ngai to no in I champa Chelsea itana mi chatak ni in kan shelawa inun a thak danglam vek to thil chalo tam taka a hnulu pha chein kan sia a chu wangin in chen turin kan du chewoni anti sakta a an be selo ang takin Aaron chu indom konin a chapa ole in soyang chuan ka tiange ke point Chelsea engtin nge ka kalsanang ti kalau ngai to to a katan hian mi chatak ani lauti ka sia lom ti in anule pa te chu a chang ta a an thosia chuan puteri te nu pa chu atilom tak zetani Aaronin Chelsea a date level hian chiam pakhat atong thara a ming chu Charlie Wait ni in kumsom ni mi ania bialnu po nei in a ming chu Bobby Johnson ani Charlie ya bialnu Bobby hi kumsom pariata upa ania henghauten an hian Aaron chu an leng chuak fau china a ya upadeu hlir chan akom china ni Charles le Charlie te hi best friend ania Charles a champa Charlie hian kumsom ni mi lek ani hian nupui a chen to a anupui hluinen fanu po anei nge ani Aaron Khan anule pa te hena abial pa chen adu thoka asoi ve nge ya mase a chan chen khat te hena ve thung chuan anule pa ten anun control antum reng chu anin zia soin tha hiala du thote asoi dai thonga kilolo se anun chu anom tur tho asoi bokani Aaron chuan abial pa le a chan te hau hena chuan anule pa ten in chen tura anti dan chungchang te chu asoya Aaron ni bial pa le a chan te hau chu anlom lo hleya an thin rim hle bokani Aaron chuan dot pho chu belin anule pa te chuan an soi sa chin ni ten asoi bela anin chen thei nan anti she om chin thu thlengin asoyani he thu an sha zet hi chuan Aaron le abial pa chan te hau chu thin rim na in an khata an za zek to hi ani ber le chuan Aaron le a chan te hau chuan plan rap thak tak mai chu an siam chan ta a an ro man na siam chu Aaron ni chung te tha ani an ro man na siama chuan an te chho hun tur chu kumsang ni pariat February ni somni pariat zandar som pakhat pel nuwa ania ti chuan February ni somni pariat zan chu alo thleng tange ya zandar som pakhat apel to a Charles le a chan te hau chu an ron lakal silva Aaron chuan abial pa chu voiruklaya kola ngatinge in local lo zanina engkim ti fel tur kan ti kha ti in anule pa ti thatu tur chu ngakhlel takin a kola ni chu Charles le a chan te chu an plan angin Aaron ni te chene in lampan chuan ron chuak ngeya ma se in kota karan han park chuan Aaron ni te uivu lai chu na satakin abawa abo na sat em wangin an plan chu ati kholo an hlau sia an ro man na chu chulshi in an hole dai aniome ni ma sela Aaron chuan na sataka ngenin lolet le ula ti tur chu ron tiro u kan ui chu keman kalau boy puyang har satna a ve lawang ti in alangen le zela ti chuan abial pa le a chian te chu an ron let le ya Aaron chu an ina changa chuak ru in an pali chuan thlanmol pakhata kalin plan thar an siam le ta a Aaron ni ber chuan lainat na nei hau lovin kanau te pani po so thatwe nga lo ro u ani lo chuan thil an lo she palanga engkim an soi chuak mayang alati zui abia pa Charles hena chuan min mangai tak zetani chuan ka chung te hi min tha sak turani alati le zela abial pa champa Charlie hena po chuan ifanu inei let le thainan lawyer roi ingai ni lom ni dollar sing ni kanule pa te sei fala oma ka chung te hi I tha pho chuan inei vek don nya ti in ala thlem le zel boka Aaronin an thlem tak tak nu chuan an chian pali chuan an chena in lampan chuan an tlan le le ta a an chena veng hi Texas sa po veng re le chen tam lo na mun alo ni bok nen an chenom hnai ber te po year za thum vel la ya hla anom da yani Aaron te in kora chuan kar chu an ti ding ta a mi pa te pahni Charles le a champa Charlie te chu kara changa chhuakin an handgun 22 caliber silai chu kengin in chunga an lut ta a handgun mai ba ka hian samurai chemte sei ang chu pahni an keng tel bokani in chunga chuan in hnuai lama Aaron nu le pa te pindan a oma ti chuan Charles ta chian dun chu puteri te nu pa pindan kongka chu an han khik hong ta dor maya nima sela dimbak saklawa kongka an honnalama chuan kongka honna handle thir chuan bang avorita dot maya aring boka puteri chu azwang thau ngal ota atira chuan afate mang chemang ron kal emo atia
nima sela azwan tho rol chuan silai chu an ka puak nga la puteri chu voisom pakhat lai an ka fuwa annu peni chu an han kap le dona silai mu in adai to lawa wangin an samurai ken chuan peni ngonga chuan an zaita a chu vele in chunglama no pang chap thom an sheta a in chunglam an han hoi chau chuan kailon topa kumsom pathum mi eroni naw mi pa upazok loading chu an hmuwa mi pa naw pang chuan u charles nga tinge hetiang hianiti khongai takin du tokro engtin ma min ti su khongai takin ti to pro ti in angen chama nima sela charles chuan silai chu reloadin mi pa naw pang kumsom pathum mi chu a maya tak akap ta a punle hmuna abora ngal bokani tere te fapa naw pang ber chu lawin closeta alo birowa nima sela abiruk na hmuna lala chuan charles le charlie te chuan an samurai kenin an vitlum ta a an zawaya an thatto ni an shat nu chuan seifa poisa chu an la a Aaronin apeksa athomno te chu an la boka ti chuan blanket halin blanket chuan in chu kangkai tir an tumta ani an plan anga an chet nu chuan miswal pali te chu an kalbau ta a ma se wanei thlak tak main puteri chu alo ladam hlau maya theilovin a hoi kwala anu pui chu a thito ti a she thiam ngala afate an hmule nu chuan an thoto lo ti sha in an chunga thil thleng chu police te emo tu emo tak a thi ma a shil thainan tin chaklo tak chungin abok waka ina chang chuan a chuak theida shamani an chenom yar zathum la ya late chen in pan chuan abok waka konga chuan luilian vak lo paltlang alangai zui ama soidanin chuluya chuan athiman che pani mase pathian khongai na wang liaw liawin an chenom te in chu awathlenga an kongka chu akik tamol mol maya kongka an ron hon chuan an phuna sa hleya enge ichunga thleng ti in an hanzo chuan puteri chuan 911 call ru 911 call ru ti in mang angle chaw takin angena 911 chu an call ngala operator chuan khoila ya nge ain hliam tia an hanzo chuan an chenom te chuan ain hliam na lai ber po an soi theilawa a chan chu teri tak sapum pui chu thisenin abwal khatlatani ambulance po alo thleng thwaya police ten thon hanzo chuan teri chuan Charles Wilkinson ani thu asoi ngala an khwa chu cheng an tam lo boka Charles chu mi puite le police te point tunge ani an she ngala ni police te chuan Charles chena ina an kal ngala an va thlen chuan Charles in chung chu bolhlo paina hmun angmain alo chopa thisen kai thomno po an hmu bokani police te chuan Charles amu hil chu kai thawin thawro I thomno haro ti in an shila ti chuan station lama an shwaita ani teri po rin ain acha a abyak the reng boka police te chuan Charles chu zonan hanzo chana a chang chadu lo hleya alu lul a chwa tata heti mek la hian police te chuan Charles chena in da phalna search warrant chula in Charles chena in chu an da pleta a in chung chu a choboka an chinglet ne hleya in chung an dap kolna lama chuan police pakhat chuan chhuata thomno in bil pong tun kara chuan peche sambuang chu a hmuwa milem sam emotia an po son don chuan sam nei tu chuan amit pahni in alo entakur maya milem lo ni okong lo chuan miswal khongai na nei lo eroni ngei kha alo ni ya thomno kara chuan alo biro ani chu nima sela eron chuan lem changin khonge ko om ka du theilo ka chunga enge thlengte atikwal vela Jackson min chiu roya engma ka shelo enge thleng anti vela police te chuan a chanchin an la shiat miaw lo wangin atira chuan an khongai ve dewa a chung te chunga thil thleng an hanshil chuan aril ru te chu atina der vela a ole mit tui te chu atitla vela ni te ripo chuan a fanu adamani ti a sha chuan a hlim hleya a swal zia an la shetla silawa police te chuan station lama Aaron chu an lata a investigator pakhat chuan Aaron chuan mei khurim anamem tia officer puiten an hanzo chuan engma chu tiang rim anam lo thu an soita a ti chuan Aaron chu jaksa chiurui alo ni rengem ti sha tumin a thisen ante sakta a thisen result ne na police te aron kirle chuan Aaron chu api in alo ompuya chuta chuan Aaron ni taksa chuan drugs engma an hmu lo thu result chu aron soita a ti chuan police te chuan custody lama an lata ani police te chuan an chian dang pahni Charlie le Abiel nu Bobby te po chu an man ve thwaya zonan hanzo chuan an thil tia a ho tu le arwa man tu chu Aaron nge ani thu an soita ani nima sela police te chuan an oi mai ngal lova
Aaron ni phone call le message history te an han check chuan engkim alo lang fia ta a khongai takin lo le ro u kanu le pa te hi miron tha sak ro u ti te chu an mu chuak ta vel ani an fanu ro man na ani thu terian asia chuan atwar thiam lovin aril ru ana hleya an ro man na chungcha nga anin bek dan zong zong chu awaya asiat ngam lo thu asoi hialani achap zoi zoya a hliam nat nen a cha thalek leka miswal pali te chu man ani tak veka wangle an plan dan vel an sia chwa ta ka chuan anin chian thatna dal zia le nep zia chu aron lang nga la anin mo pu kwal ta vek maya ni teri chuan a chung kwa thatmang tu mi pa pa ni te chu death penalty mungei turin adwa zana amut hlanin a thla amwang to ngai lawa silai nen amut faulo chuan angai a thalawani zanlaya changharin thlan tam takin alo bol china a boy phili na sa china ni nimasela pathian mi chatak ani mewa hun alo ral zel nu chuan miswal pali te chu tuma in death penalty an mu adulo thu asoya an vai chuan jail an tan chungin anin mu chwa theinan hun siam sak adu ta zokani tun thlengin afanu Aaron po jaila awathlo zia bokani Charles le Charlie te chu perola chwa phal sak ani don lova dam chungin lungin an tang dona Bobby Johnson chu kumsomli chung lungin tang turati ni in Aaron po kumsomli pakhat chung lungin tang turati ania kumsomni panga chung lungin atan nuwa perola chwa phal sak ani don ani